lấy nuôi puk ni om taka Melanie mangang em in alo tlan chia a tu chuan angur hum huma Melin lo tlo let che in lấy nuôi trong chuan ain hai chuak thei lau chuta mi pakhat mai kor var vua hian alo chang reng toa Melanie lo thon mel tak hian khongai takin min that su thi non le ka du to lo atilom loma chuta mi sual chuan athu soi enga ma ngai lovin a chek hlum ta sia mai thakhat liam hnu chuan Melanie unau nu Clover le habial pahlui Max unau nu shon Megan in ngai zong Aple Dina te motora ron langin Melanie zong turin abona lam nia an hriat kong an lo zo me ka midang chuan mel zon hi an phur te chiam lova a thi to nge an rin wang ani ma se Clover hian au nau nu chu aladam nge ya ring tlata gas station a cholin helai mun hi Melanie bo ma a social media a video upload na mun ani nge Clover chu station dora chuan a luta coffee lamin angak tupa hil nena poisa apek velai chuan engtiarai nge he station hi ain kol to zota hilan kum tam tak ani to thuina lo chang chu vele Cloverin au nau nu Melanie thalaka entir wata heng lai vela hian ilo mukhia lo mo atia hil chuan ani tak hi chu kala hulo heta hian midang pon an chung te bo han ron zong fo mai ma se heta tanga bo ani ga ring lo Glor Valley han tloro khilai huna khian mi tam tak an bo to ni tina chang Cloverin dora chua san wata a thian te hena chanchin shilin anin khal chuak ngal ponga chuan thlipui le ruapui na nuai shepa midang chuan kirle mayandu driver pan kong ka puchiang theibik lo tin anin hnial deuh nak naka chuta ruwa surve mi alo na mun an wathleng hlol mai motora ta chuakin anom na mun chu makan ti ema chhum jing khodur le ruwa surin a hual vela in lian ve tak pakhat alo ombok Clover le Max ti lo midang chu ina chuan an luta in thendarin nina chuan manlaya hun chirnana han man thin hourglass chu a en renga hemi hnu hian khwalzin ho ming sign na le khabu a muwa a ming a sign ve nge pan video a in chung vel la kwalin alo fang kwala pindan pakhata luta banga mi bo thalak halloween tar nual Megan kha bathroom a lutin tep her ho an tum chuan tu yelo om reng lova dar thalang chu hui fain thil danglam tak thleng donin a hria pona Clover khan au o ni om taka thiata wangin ruwa sura khan avakala Maxan lo en rengin avapot lut wat hemi hnu hian ina chuan anin mukhoma nina in khwalzin ho ming sai na kha anen chian tir chuan Melanie ming alo om ve renga ma se a ming sign chu a chetel telani akoma Glor Valley ti alo in ziak kala Cloverin helai mun nge hi ani don hi ka u bo na chu atia pona a thil hriat kha a soi chuak bok chuti lai chuan pona thoman hria an vada nak chuan pa motor kha alawom to reng lo an en reng lai chuan ruwa sur china ading ti an va muwa pan va en dik du viau ma se midangin an phal lova ble nina in lo thli thlain midang chuan in hnuai an chuksan Clover hian meli omna hriat theina tur engemotak mu ain beiseya Maxan tukver an mu chuan anomna basement hi leinuaya omani wangin makka ti hle heti lai hian pan thoma hriata wangin pindana nina alusana chuta nina in thil tlari a hrevele ave en chianak chuan chu misual maikor vua khan banga alo chek beta nina a tre na sa hle midangin an thom hria in Max in chunga tlan chhounga la hallway ya nina ruang lo let nga chu mu in abula misual pa kha lo oma atlan thale midanga shil hnu chuan an bi ruwata thom dim taka omin misual khan aron pan thla chat
chuta Maxan nung lama tangin chair chevek khopin alo vua enga ma ngai lo Maxamita thingzumin alo vitlang poka megani bi rukna lam apan le wardrobe atanga nuk chuakin athat vele a Clover alo tlan chevat pona tlan chuakin ramhnuaya chuan Melanie ni om tak awa hmua a ko don lai takin Misual Khan aron chek hlum ve ta ni hun chherna hourglass sa veivut kha atla zo chia in herlet trialin Megan bedroom a ape mibo antarna pindana nina mingsai na bula ti chuan Max le Clover pona khan anron har chuak veka in chunga in mukhomin nichin lok khan kan thinge yani antia anchunga thil thlen dan chu an hrethiam lo hle eipa omna pindana anhan lut khom chu mibo jinga an thalak alo in tar ve towa Meganin thil thalo tak kan chunga thleng donin ka hria ama ain anasa jok ka hre theiani aron ti chuak hemi nu hian light ron phezok zokin kongka aron in honga eipan avakhar wat Megan omdan ron diklovin nichina athil soingai kha asoi lea chuta ring takin atre tathut mai amit mu war veka karen ron thimin laita anhan chun kwal chuan Megan mel mu tur aum to lo pindana khan athoman hria Clover te anwa pheinak chuan Megan boruaka lokangin ako chunga ramhuaya luta tunma a lobo to thalak te chu ako kwala an thi dona an trong ang chia trongin midang chuan an rap hle chuta Meganin a thian te lam chu hoya tuma lu tir su tin aring ru ti tleina oma a chat thlazui kongka kik bur ri an shelea an tran puina rondilin Cloverin aunau nu o ngei ni na hria kon an tum chuan midangin an lo danga Megani thu soi kha shereng ro tima se awa hong lui ta thawa tu ma an lo om lo an pia loka chuan in hlui to tak pakhat lo om rengin Clover chu boruaka leng lopa midang in chunga nor luin anum ve thung Clover chu apot phei zela ina chuan mu thei lovin a hnuk lut ta ni Maxan Clover chan nge yatuma midang chuan lo dang ma se a chuak lui ta tho mai Clover ron har chuakin abul vela chuan milim mai kor var vua han lo om thapa apia loka pitar pakhat thian news lui to takalo ena oxygen bur in chopin a hip rengbok Clover hlau thong chuan kongka honatuma ma se hain hong thei reng lo Max Khan aron pan phei ve meka Clover chu Peter Khan ron pan nain a kek thlutopa a oxygen chu a hip lui tir Peter chu arop ral veka Clover ko chunga alut ni om takani reivak lova Max aron luta heti lai hian aple nina hlau thong chuan anom na hmun chua sanan tuma ruwa sur nuaya reivak lo tlan lutin thom an hria konga mutha theilo bok nen ei pa bek lea Misual Khan aron thap dun ta ni Max kha pindan pakhata lutin Clover hazong kuala notelem alo om nual thom hria in an le hoinak chuan Clover Khan mai korvar alo vua toa Max athat zui ina tang chuan Clover a chuaka Misual pa Khan motorin aron suhlum ve ta ni hourglass ain herle triala anom nangai boka hanron dam chuak le an thian ho chuan kongka pui bungrotam takin andanga bedroom a hantom khom ta thap mai chet lak dan tur stelovin an mang angtlang ema helai hmuna hian an tang ngei donin an hria reive tak an thut ngoi reng hnu chuan eipan tepa tui chu her ho tuma Meganin tuya omlo halo tivat ma se eipan an her chuan aron ho tura an tuya hal tlang to bok nen tui chuan in liama anom na hmun chua san dan tur an soi ho
anom dan chu adik zan lova megani sam aron tlatran ani an ti molmol lai chuan ei paron khu vak vaka midang chuan ngai thalo taka lo enin ei taksa aron puak dar ta vek mai nina in kaka alut tin tui kha hawa in lea ani po apuak dar ve ngal midang chuan bathroom an chua san hloma megan thima saberin meksan adota Clover beidong lutuk chuan athi hun ngakin chuata hamudeu top chuta gas station ngak tupa hil kha aron luta Clover bula idam chuak teu hle mai engma tilova inom mai khan indam chua pha lawang atia Clover apuak dar zui angai te boka ron har chuak lein Clover te hian anom na hun hi chua san ngei an du toa in hnuai lama lut khomin bungrua te chu an dap kuala nina in hourglass chungchang kha asoi chuak letlak zo vek thleng an dam chua thei chuan khua awaranga anom na hi chua san thei ngei anin ring Cloverin hila ID a mu chuaka hepa ngei hi ni minti boi tu chu gas station nei tu ni bok tin midang chu shila ID tang chuan rilrulam doctor psychiatrist alo ni reng mai chanchin bu pakhata helai hmuna hian tun main kholian vak lo om thina leimin na satakin achil bo vek to thu an lo thailang Mexan video cassette lui to tak alo mu chuaka an han en nak chuan Dr. Hilan helai hmuna dam chuak mi pakhat ain kol dan aron langa pindan pakhata khungin chupa chuan lo thon mel tak hian engthil nge ka chungai ti ka thi to nuwa tinge karon dam le zel thei atia Dr. chuan rei tak ril tram le ei tur nei lovina siamani hil chuan helai hun ron tlo tu tele chiat na thlen na hmuna dam chuak ten shimak tak an veidan vela soya adam lo en kol lai chu atak sa ron chezelin atopa phei chuan ram sarap thlak tak shing ai wendigo a hachang zuyani meganin kan chan turani so atia chuti lai chuan radio atangin Dr. Hilan isoidik chia aron tia Cloverin awachang ngal min chuak ngal ro hativin lura Dr. chuan kong chu omalom ma se chumi tur chuan tuemo pakhat tal an thiangai ani atia an mang angtlang hle Cloverin me patangin Dr. omna tur omang ashet heya vazon ngal mayatum midang chuan lodang ma se kan boina chin feldan kongdang in siami atia atlan chuak zui Max le Meganin zuyan tuma ei pana lodang chuta ei chu nina in avot hlu topa tuma kanin phatsan lawang tiin Max te an chuak vele Clover khan au ni om tak a hmuna kha awathleng lea chuta savom thang halarap zui thim thamatang chuan a thlun na chainin aron potlut zela Clover hatre na sa hle heti lai hian Max ten khua leina chimpil vekto a thena zong lo lalang anwa hmuwa Clover zongin an kal zel Max te kha miswal maikor wa khan alo panchat chata nina nen chuan a that le ta ni Max te thian dun khan mishing wendigo a changto thom an shia man mo taka tlan chia in Megan atol thluwa in chung dar thalanga tak abok thlop glass chu aron khizela anwaya tla in wendigo chuan a hnuk bozui hemi nu hian Maxan Clover awahmuwa puk thimatang chuan Melanie wendigo a changto haron chuak Clover rilruana ema Maxan a tuai chuak vat in pakhata an birua Maxan Megani chanchin kha shilin ape te po kha an thi to nge ringa hourglass kha a she chuak zok rei kan nga ngai to lawang kan dam chuak theiani atia ma se Cloverin a thiante a phatsan theilo hun kan nei lai hian min thatro kan vain helai mun hi damin kan chua san donani atia Maxan she tak chungin Cloveri shoka chuan a zaya Cloveri thi nu chuan anom na huna tuifar chu ina
apuak dar zui. Clover muhi laron har zoka a thian tenen dam takin inchunga khan an lo oma ei pan a hnung zang an hmunak chuan aru aron lor furto Wendigo a an changtran zel ti an thria an thian ho hi a deuh chu in ni engzat nge helai hmuna hian an tan to an hre chiang thei to lo an zinga chuan Megan kha halo om to reng lova a taksa a alan chhuat chak bik awangin Wendigo a chan to nge yan ring nina in ni som pathum kan tang to aron tia adming sign atang khan a hre thei ani midang lo tang to te signature an han en diata voisom pathum chia mingan sign man hloma Clover te chuan zanin hi an hun to pani don tian hria ei pan a phone a phora a hriat lo hlanin video halo lanual an han en kwal thuak nu chuan Megan kha in hnuai atangin alo lut pheia Dr. Hill zonatumani Cloverin kan phat san turani lo atia siam shaila in an vai chuan an lut pheita an lut thuk zela Wendigo han lo om nual an thom lo hria in Clover te chu an tlan chhewata mai kor vuak kha in chunga tangin aron zuang thlathut Maxan Clover nena tlan ro kan lo ti buayang atia Clover chuan a kalsan thuya kalmain mun pakhata au Melanie awahmuwa alo room hum mai Clover ril ruana ema apia loka thingzum chu hmuin au chu abo chila a thap ta ni heti lai hian Max 10 mai kor vua pa kha an lo bei ve a har sa takin an that thei ram ma se Wendigo tam tak thom an hrezuya an tlan chele Clover khan pindan pakhata Megan chera phuar be in awahmuwa abul loka Wendigo an lo thlung bet bok min puiro tin Megan chu halo au tuara Clover chuan min lo ngak lok ro chabi kawazonga nge atia apia lok pindan pakhata lut Dr. Hila office salonia inchunga khan CCTV lo vua vekin an chevel halo thli thlai rengani Hil aron lang thuta helaya ron kal towa chuan idang lam berin ka hria I huaisen ema ma se atopa I thian te hi an thi pha vek don ani hi nangma wangin an ti vela Cloverin inchunga tanga tuifar chu halo mukhiawa Dr. Hoile thlan chuan athil in laya afar lu tir zawa reiwak lova Dr. chuan a in tangei mai Cloverin khongai takin min chhuatir ro atia Dr. Hilan ka soito kha tue motal an thi ngai atia chuta aum dan rondik lovin Cloverin ani chuan I thi ngai ni chu alo tia Dr. Hill apuak dar ngal vek Clover chuan Megan awachan chuaka an tlan chhezui Stepan va muhlawa an lon chholai chuan Wendigo pakhatin aron nai zel Clover ain hai chuak hlola Wendigo in aron man ma in an thian dun chuan Max 10 an ron pot chuak hlol mai an chawlu tuk chu an tholop hlopa hourglass a leipo lo tlazawin khua aron engzuya an thian ho chuan himdam takin Glor Valley chu an chhuah san ta ni